heti rin pui a hot hak nu hian moi te chu a thian te nen chuan hla an zir ho thina ani lungleng bok si chuan a lunglen hle ma ti in hla an zir ho mai pia lama a thian te nen chuan cinema te po chu an en vele zok thina heti an om hi rin pui ni pasal chuan lo hmu in rin pui hena chuan lian moi hian a rechang to lo che nula dang hel thatak tak te nen anin koma cinema te an en hawa an hlim khop mai ti in aizola tanga a hot thla chuan a hril ta a chuan sulwangi zo sa puya chin kwa